Hello, chỉ bài vẽ cũ lại. Tuần lai chút lẽ mình cần buổi đầu hay cả video này nhị cắt vel căn này đầu lệ beka. In buat sai tam lu tuk vak ngai lâu. Vai video viral tam tak kan clearin kan ngai thanga soi fia kan tum don nia. Mizoram apo hian in sual ron hi chu kan sing view maya hetianga hanin pek sual hi chu om ve zau zau trina. Vaiho po hian an lo shat ve view tho mai. Engpo ni sela he thil hi chu nam tinin kan nei thil ni na langa. In dem view le the po ni na lang lo ani mi pa te an mol kan han tingot thin tak na in mi pa han nia thi sena lum deuh hi chuan han rik ve phat chang hi chu om lo thei lo ani tuna thil thleng po hi pani puri dorami nia pani puri kan ei thin ang kha ti na le chu thingpui dora hetiang hian an zuara he thil thlen nam hun hi Madhya Pradesh Shivpuri khuania Shivpuri hi khopuilian ve tak mai ni in report in Atarlan dan chuan city kan tiang chi aizol khopui tiat vel lai mai hi hani veni pani puri dora chuan hengmi pali Dipak Arjun Amit le Ansul lodi te hi anron chola chutia anron chol na thingpui dor chu Pichor police station bullok mai hi nia he thil thleng hi karma salama thil thleng kha ni to nge nge chutia thil eya a lim taka hanloin komvel mek lai chuan an pia deuh lama mi ron kal ve te chuan tuiron ti botal hau maya chutia an tuian ron ti buak sak pal ta ka wang chuan an ni chu an thinarima anin nial buaita ti hianin phek sul ta nuai nuai mai ne mihring he chu that le that in lom hian thil thalo zok thleng thei tur hi a ben dai thei mai thina amero chu le laman lo por ve tho si chuan a thin rima de tan po hian han chet mai po hi a om lo lem lo ani hetian in ti buaita ka hian chulai bor velami lo om ve te chun an ni chu an lo thel thuaya kan muang hian an ma ni thel tum mi ang wa zat an om ve ni hi amero chu hemi thil thlen nu ni ni nuwa hian lelam pol zinga mi pawan an ti mai chu bazar atangin a thian ten in lam panin an ron honga chuti lai tak mai chuan heng mi pali Dipak Arjun Amit le Ansul te hian pawana le athian pa bikas palte chu an lo ti boi chun zom vele ta ti chuan in an ni ho chu an in sual bui le ta chiam maya ain phek sual le ta ni amero chu an bul hnai mi te chu an lo thel thuaya chuwang chuan bo ruak dum lo du tu ke ro chu kha thleng zui ta lo ani a le lam ve ve hian police station lawa kalin an ni hian FIR an thelut ve ve a ti chuan police te po chu ronin rol ve ngalin an ni pol pahni te chu medical exam te han neya ti chuan case an siam sakta vek mai kumno panglam na zonglai te kan ni chuan hetiang in phek sual hi kan ti ve tur ani lova a chan chu na kan zonna kan ta na poi the ani hetiang thil hi kan chunga lo thlen point in thiar film san mai tha in ka ria in thiar film san mai ha tha ani lo point rem na siam tuang zonga ban kan phara thaw me chumi ani lo chuan na kan zon dona hetiang a case kan nei chuan kan ta na poi thei dona na a min la tu tur te tan khan criminal case nei lai chu han la kha phurom don lo le mai sia chuwang chuan thalai na zong lai te kan ni a malam hunata na engamo ruam hanala nei te kan ni chuan in sual boy na vela hi chuan tel lo rama rang na mu thei to lo khati na ni chuang lo ania tuna video kan hu rel chung ti file lai hi November ni li kumsang hi som ni panga thil thleng khania a thlen nam hun hi Sialda Asmer Express rail number 12987 a thil thleng ni in Kanpur le Jaipur in Kara an tlan lai thil thleng ania ti chuan he video la tu hi Abhishek Singh ania hetia alak nuwa hian UK mi zinvei waka video te vlog train backpacker ben anti mai chuan he video hi a the dar boka ti chuan in India rama aron lar ta hluai maya India ram rail chung trop zia mai ni lo a en kol tu te poina an thil ti dan moi lo tak mai te chu haron viral chhota ne a video han en poi hian muntify tu hi staff member ani ngai mai ti a hriata OBHS uniform chu a ha a rail tlan lai chu phiatin ti chuan bol hlo te chu rail tlan lai tang chuan rail konga chuan anam liam ta top mai ne he thil thleng hi Indian pa ngai tan chuan thil moi lo lutuk chu ni na lang lova amero chu mi muata na han tar lana chuan thil thatak zong ani mol lo ani rela chuan kan han e a kan e kha rel konga tlammaya
kan tlan san nal maya rel konga chuan zana phei chuan ke kal chi ani ngai lo hatia viral tak chiama chuan mi tam takin Swachh Bharat chungchanga sarkar rum hanatinen an han kai pola ti chuan thilmoi lo tak mai ni ziaten tar langa mi pui tam takin final e thiang hlim na lama ma kan son lo ziate han soina saviawa ti chuan sarkar poin he thil hi ala serious tane Indian Railways poin he thil hi thalawati in ngai dam te ron dila investigation an nei tur thu te han chu hialani tin Northwestern Railway chuan he thil hi ha chuizuya hem hun phiat tu pa hi a ming chu Sanjay Singh ania helai hian contract in na thok veya an na tang hian ani hi chol tir nga lani tin chu mai ba ka a contractor chu poisa tam tak choi tir ani boka tin chu mai chu lani lo chewa Indian Railways chuan tuna hian na thok te chu tianga ti to lo tur chuan zir tir na ha pe a thiang hlim taka che to turin thu a pe zui ta ne tuna video kan mu hi Govinda khania tuna hian dam doina trainer on chuak chia hei hi ani hi an in Mumbai an ina chuan luhaina tluwa ti chuan dam doin lama chuan hruai ngalania amairo chu adin hun a hla om lutuk lowa ti hian dam thatakin dam doina trainer on chuale ta ne Govinda hi tuna hian kum somruk pakhata upa zet mai lo ni to a kan nau pan lai ti kha chuan a film hi kan en vena sa hle thina asang tupa chan hi chuan aro rum lo riaw a hriat na halo om thina misulan lo kalin thla muang lo du viau thin ani hi November ni som pani sang ni som ni panga jinglam dar khat bor vela kan dam doin lama critical care hospital lama hruaiania ani hian dam doin lama a thian pa film star lar tak mai Dharmendra chu avakana chumin nuwa chuan ani po adin mun athawak lo zui ta ne amar chu tuna chuan athale viau to e lo ngai tu su in tong try na te khain lo hreve do nia in lo langai sang thin te ni phei chuan a manager sasisin hai na soidan chuan ani hian luna na em mai ania a om te heron nuam lo chawin ni kho kheleina om zui ta mai ni nan soine tun hi dam doina avoi khat lu na mai ni lova kumsang ni som ni pali October tha khan an ina pistola ti faya chutia a pistola ti fai mek lai chuan a in ka pal lau maya dam doin laman hruaya chumi nuwa chuan a ziom ta viau natna ril le a lau thonom big anei om an soilova a taksa a chau tu ka wanga hatianga om ta mai po ani mai theya hei ba ki report riat tu rom chuang lo ani video kan huang hian bike ka chuang pakhat chuan huntify tu chu a chai zau mai ni na langa alandana chuan bike chuang hian ake koroji par chu phelin athil moilo zet mai chu ha phor chuka henu mai hian avain so off velani anila chuan otta nge tilovin amun phe chun chupa chu lo worship maya chupa chu tlan che duai mai ne he thil thlenam hun hi chenai ania adir bridge bullok a thleng ni in nan soya hun phia tu hian jing ma taka ana chu ha thoka chuti lai chuna bulloka chuan bike ka chuang chu haron ding mun piat tunui hian a mun phiana bula alo oma wang le a phia tur zon taka a bike adin tira wangin kalson mai turin alo nge na ma se chupa chu kalson tamai lo chuan chupa chu na zipar chu phela apang ti chor kujung tang tiat lek te churom phor chuak ve lew ani henu hi huisen ve khop mai am hun phia chu la lokin chupa chu a tlan ta duai maya he thil thleng hi police te chuan an en liam mai du thalowa ti chuan investigation chun kalpui zui he pa hi Andhra Pradesh lam mi ania chenaya IT pharma a thokani ti an hrezuya ti chuan an man ta ni he pa hi aming chu bachu sai te jania kumsom ni pangau pa ni an soi ti chuan asaju phorman an man ta ni chu mi pa ni chuan phor hun hriat turania zun ina ni lo chuan ana zonga phor mai lo tur hrisel lo na natna hla om tak kai the na ni boxia atuna kan en le tur hi sakei tila keite ni ma zo gang chu keni chuan sakei ai te deu hi chu keite kan ti vek maya amar chu sakei ai te a poi hian asap trong le anam dang trong chuan chi sang kha lo oma keni trong a ro chuan keite ani mai he ho hi namdang te chuan leopard an ti maya chutia kan soita ka chuan mi then khatina han soita chuan Mizoram a hian sakei lam chi
cái tế ai tế kan nei nual mai ni nan soya chung te chu sangar heng te po hi leopard ket an ti maya tin ngarbor an ti em ni hei hi kala khrechi alawa ngarbor nge niang fishing ket an ti ve thunga luya chozong chi te pon niang chu tin sate kan nei leya marble ket tin keisen kan neya kelral kan nei boka kelral hoi clouded leopard an tia kelral hi chu kan no pan lai point kan sawa ve na kan hu fo thina tun lai po hian ala om zau zau ni nan soe tin ngar thing on an tia heng hi kala khrechi lo ke ma chuan tin sawak an ti le boka sawak ho hir chu an thoma nain ram hnuan uak vak mai zela chung te chu mi zoina sakei ai te ke te kan tiang chi ho chu an ni ve deuh maya amero chu ke ni ho hian tronga hian namdang ho te thil soi han soi fina tur hi kan nei tam lo viowa tunami hi chu leopard chi khat chu ni ngei maya ami zo tong chuan ka hreta chi alo ani engpo chu ni sela he leopard hi mi hring tan po a hla om hle ni ti hriat maya he leopard hi kolhapur nagala park ka om mania ti chuan mi pui om na hmuna aron tlat lu awangin official te chuan chan chu an du ta a ti chuan mi pui na an ti nat lo na tur le ama ta na him na tur jok ngai tu in sakei hi manan tum ta ni sakei ti mai o ti chuan in hemi awang hian mi pahni anin liam nge a he thil thleng hi november ni som pakhat kumsang ni som ni panga thleng khania tunkar thole ni ti na ni chu atlen na mun hi Maharashtra state chunga mi ne heramsa hi mi puite chuan New Palace Meriwether ground na an hmuwa chuan an zuya tuiche pai na mun MSEDCL official chuan bi ruleya atia biru ka wang le ni ta na him lo ani ta ka wang in forest department le police ten shila ani chuan maron ta ti na ne ma se chu sakei chuan ni non chan him do ne ti na changa hreve box si lova ama chan chhe tu maron kal te lo belen ta chiam maya hetia mi ka hian police e rapid wildlife rescue team mi pakhat chu akliama ama chu liam na lu te chu tok lova an pat hian minor injury liam te nau kan tiang chi nun na ta na hlom lo turang chi kha an tuarani he keite hi forest lam mi te chuan apa ni nan soya kumthum atanga kumthum le chan veu pa ni nan soi boka ti chuan police te chuan man tumin na safe mai nan beya darkar ni don mai man tuman be nuwa chuan an man theilo wangin kamun nai nan kap ta ne kolhapur hi nagala park bul mai omani wang hian sakei aron lut ve zau thina heng sakei le keite te hian stray dog anti ui nei tu nei lowa kholai leng thin te chu chowa an ron mang ve thina chuwang chuan khuwa hian ui zong in aron wak lut zau thina ni ramlamaram sa te chu sakei te tan po manan harsa amero chu in lamaran vu te chu sakei le keite chet thape iwak tolo te chuan an ron be thina man lain mizo thon thu le mizo khotlang nuna po mizo teran vul ron se tu sakei le keite te chu tlema akum upalam deuh to le achak vak lo te hani thina ni kha amero chu turmi hi chu kumthum le chan ve chawa upa niyan hriatania achak wanglai tak mai ania hetia ron lut ta mai hi then kha chuan makan tia ramlama anei tura wang ta em niang hetian ron lu tak fo mai le emponi sela khuwa mi tele mi ta mutu te chuan police te rescue team mi te hi an huai sen na wangin an fak em anei tuna video kan mu hi Turkish sipai ho bungro phur thlo na hania achunga hian mi then khatin an soidan chuan mi som hnian chuang ni nan soya heng mi te hi Turkish sipai vekan ni thlona hi Georgia atla Azerbaijan ramribul mai ania Georgia te Azerbaijan le Turkish hruaitu te chuan he thlona tlak chungchang hi media ma an puanga ani hian an confirm boka tuna thlona tla kan hu hi C-130 Hercules tiang chi khania hetiang thlona hi thlona chak tak mai le ming thang zet mai nia kumsaka jakwa somsari paruga khan Israelin Operation Entebbe anti athen khatina Operation Thunderbolt antia khan an mangtangkai hle maya he thlona te hi transport plane ania bungruan phur theya mihring an phur thei boka Israel po hian mangtangkai hlea
entebe thlo na tum huna tang khan an mi le sa za le pahni zet mai chu Israel sipai te hian hin takin an wachan chu kan i kha amero chu tu na mi hi chu Hercules C-130 ni in Turkey sipai ho bungro phur thlo na ni kan ti to a November ni som pakhat chumini chu thole ni a thleng tho kha ni ti chuan he thlo na hian Turkey sipai som ni zet mai chu a phura ti chuan in Azerbaijan atangin Turkey lama ron let le an tumani amero chu Georgia thlo na Georgia airspace Georgia ina an bo ruak hau chin ni ti mayang chumi an thlen hnu minute som ni pasari leka chuanin he thlo na hi biak po theilawin om ta ti chuan van sa tangin leilama aron tlathata von maya atlak main vana om lai hian a thlo na taksa le athla te hamei te chu adar nuai mai ni na lang bokani thlo na tla tang hian rong som pariat chu han mu chuak ngal maya amero chu midang pahni te poi mu chu ani lo ma sila an thi ani ti an ni hian an confirm to a dama chu ngai na haom lo nin an hria te poni ma na amero chu ain ziak dana report ina hazia dana ruang som pariat mu ani thu an ziaka amero chu an thi vek thu an report loi boxia mi pahni te hi an ruang mu lo ma sila an thi chiang ani ti an confirm miau si ziaka an da kan chiar ania chuwang chuan he hi chu kan hriat thiam anga in ka hria he thlona hi a upa ve to ang renga kumsum nga le pasari zet mai upa ni ve to boka hetianga atlata po hi a om ve to viawe kan ti thei aniang chu thlona tlak chan tak hi tunai hian chui me kania enge atlak chan tu man an la shari lova investigation kallai ania kot thu boi in rem kot thu boi a chon ka in rol na sat tu lo thin khamo abak chu kan chui zui to ri lo mayang ole tun trumatan chu ka ti chong khani phot mai sela video viral sawifiahna hi ron nei zeu ka tumanga in lo ngai thla in lo thlir du ni chuan like le comment te pokha milo ti sak ve ula atam theang ber milo share sak tur le hype milo ti sak turin in khoi na kange ne